tun tuma hian WhatsApp atang khan photo sticker siam dan chu kan threto anga chuan video sticker siam dan te pawh kan threto anga ma se gift kan tia kha a siam dan kha in la hrelo mai thia chu thalak pa ngai kha gift gift a thalak pa ngai chet tir dan gift siam dan kha tun tuma toy ten thlir ho lokang o WhatsApp application a hian kan lut anga tihan kan lut ta chuan keima group siam pakhata kan lut anga hei personality hian kan lut ta tro hei gift tu ni tani hetiang hian ngo moi ro khop mai thalak pa ngai kha khatiang khan kan chet tir don ni be kanga chuan heta hian video po thalak po mi kan wathon na thin gallery ti mai o ta hian kan metanga chuan heta hian AI image ain tia tro AI image ain tia ta kan metanga chuan heta hian edit photo ain tia edit photo kan metanga chuan heta hian thalak kan chang ni o in thalak in du ber khain chang mai don ne hei kan chang ni o ti kan ka select ta a kan long hak lo kanga ti kan ron lang ta tro chuan hei hi kan chet tir don ni thalak pa ngai ni hei hi gift a khan kan thak don ni create with meta AI an tia chuan hela hi kan metang animate ti hi kan metang o animate ti hi kan metanga long hak lo kang ka kal son doi mai ni mo ka tharo khop mai tro chuan hei hi ti kan siam zo dera hela hi sen kha in met menga in du le helai edit te po hi restyle ti te po kha in met the in du do khain thang mai don ni o restyle ti kha kan metanga chuan heta hian heng te po hi du than the ni heng howi ka than chuan an me chinang o pakati kan me chin ta a hela hi ka select ta tro hela hi kala ka select ta a chuan engting ne lo lang mo cartoon in lang mai ni chuan hei me le chinang o hei me le chinang engting ne lo lan cartoon animation a pokanin alang the ni a siam the ni aka in no te don ni o chelo khop mai a aka in du chuan in thanga hela hi tik mark in metanga tro hela hi tik mai nga tikan in thang mai don ni o 3D a kan dang 3D a kan ka ta a moi le mai tro aka in du chuan hei in tik nga tikan tik ta tro hela hi hei chep pa ngai hetiang po hin siam the ni tikan in du chuan hei sen button kan metanga to in chen te ka in va sen me don ni o tikan ka sen ta tro tharo khop mai taka in no ti be chin don ni o ka video hi than ti ni chuan min lo follow ula hetiang video in zer belzel in du chuan min lo follow ula ka video te min lo like sak no min lo share sak tun ka som chewa chuan YouTube lama thlir tu inom chuan ka video hi min lo like sak min lo share sak ka channel hi min lo subscribe sak turin thlir tu jong jong te ka som chew tun tan chun te to kala thlir tu jong jong te hin zawain mang tha ve kule